ole tuntuma chuan zoram buai lai ron ti chua katuma chua dang te angin a hlo om le ngai thlak nuamero ani hran lawang ram hun sang le tlang sang ami ni lovin kan khua le keima mi malina kalo dai chin le ka ton te chau ka ron sei dona thunet noi te te kala hriat lai te ka ron khon khom don ani ber mai mun dang ami te han sei doni la kan soi dik lo pal a hlo oma do soi hlo om e mai mani ton nge hi soi mai la a chiang ber mai ome kumsa kha zakwa somruk baruk kha zofa ten india opna hnuai ta in lak hran tumin independent apuang move ta a mizo tlangwa le pawalai chin zong chu namsi paya anin peta chur mai ni kha tarle no pang che in kho chungan ngak ani ta ber mai Mizoram khopuite aizol lunglei tlabung ti te chu an han kapta ani kha chuta chuan India sarkarin Mizoram chu rambuaya apuang ta mi maya central atangin vasipai chu Mizorama an ron thon nu ta chur mai ani englai ma kan la mu ngai lo vasipai melche pui mengrum sala ten tun ho chuan Mizoram ramzim te kut pha beng tia le ka chuan anon khatamup mup hi ani taber maya kho chunga lo lo tin arwa I lo vel te chu nei tom lo ang mai in anon man ta chiam maya keini la in kan soi sel ngam mi mai si lova mun sang khoi lai ya emote chuan kan mai chia te chu mi nu nu lo ve soi lo chuan nu la le nu zong te chu mun khata da khomin sipai te chuan rong tak mai chuan anan pong sual tamia maya kanula kan farnu mel thale dom tak te chu du wang ni lo ti luina wang zokin vai mel che ho suali nu anlo ni zota then khaten nawan no pai zui boka hui ha ru hi awahan na thin te lulngai em hetiang lam hi zong soi thui lo zokila a thange a fel lawange huna local le dewa Mizoram chu soi khom turin central lama tangin order an non chua ta chuai maya mun rem chang pianga sipai ten om hun pos an siam ta a sipai te chuan kem an siam ta ani sipai kem om na pianga chuan khothum kholi khonga thleng poina ni ang khotin mai te chu sipai om na khuwa pianga chuan min hruai khom ta chiam maya keini khuwa deng surpo chu kan khobul darlunga min hruai khom ve a chutia kho khata mi hring cheng te kan no tam ta ka chuan lo nei tur ram tha in min dai lo chin alom ta a tlang tin maya chuan tram hi atla ta a mau tam tram hi atla non le kan tuar non le ani ringot mai hruai khom tram chu anep lo le mai soi ngai na po ka hrelo thilawa ruangin kan chuak le thei hi pathian wang liu ani no pangri tram ten pa karila tram anu karila tram ti hi ani de reng maya bengina hriat tam ber chu ril tram thu hi ani no pang chawani lova puitling po muwan lai an soyang mai englai po mai hian rila tram reng mai ba pui chum tur nei le e tur nei te chu midin mun om antling le maya tin khosang sang om khom kan ni a tangwal te in mu thiam lo le in sol boi te po a om fo mai zuru tong por tak in sol paisa at mai ti hriat reng la bolo tram chu thin la a chebik do theina tlem ani hemi hruai khom kum hi sang kha zakwa somruk pakokum ani a keini chung po kan re thein kan har sa e maya west darlunga pe mai la laina hnai han hnik mai tur te po kan neya heta chuan mang an han zon lu na mai tur po kan nei si lo a boi thak e mai kan ti a sipain pe man phal lo an ti te chu kan han thria
kan mang chu ang khop mai nuam ti lo le ri ru khing bai tak chuan kan om le tari a keila chuan puitling ri ru kala pu phak tak tak si lo thil tia han chevel turin kala no pang deu bok si tum khat chu kale na lama sipai pos omna chuan adu chu a pem theya sipai omlo na chuan pem the ni lo ti thu chu an soi ka hri a kanu hne na chuan ka soi ta a kanu sipai pos omna chuan adu chu pem thei an tia ka tia pem tur chuan sipai hne na phana le kha lak angai ani ome ka tia ti ngai na kan hrelo khop mai tu khat chu kan VCP puthan siama alo leng lo maya kanu chuan lo leng ro alo ti thuaya puthan siama chuan kapi dar ngon lama pemin tuem ni a han tia kanu chuan ni emole kholama chuan leina te kan nei ve dia an tia har sat mang an ni khuwa han pluk lo na mai tu an oma heta ai chuan kan zia dewang kan ti dewa ma se sipaya pem phala le kha la ka ngai an ti si a tong thiang hruai tur kan rebok si lo atia puthan siama chuan choi khama sipai ke ma chuan ka kal dona ifa pa hian minzui sela kalo ti puyange ati ta hlak maya pathian rem ruat po ani ange kanu chuan avalom don ve o ni e a local venga kan lom ngotang atia tuk thuan ei khama chuan puthan siamanen chuan sipai kema kan kalta a thilom zia chu sipai ho tu te na chuan a soi ta veka lekha chu a siama min han pe ve a VCP chuan kala omdona ilo zu ho mai don em ni ang an ti nu chuan lekha keng chuan phurset main ka ho thlata a kanu chu ka han pe a han nga khom won deu po a om lo zana chuan a siam lok thei ang te in siam lokin atuk zinga kal chu kan tum nga la atuk zing khwan te vi ka chuan kan kal tanal nal maya darngon west kan thlen chuan kapute ya kanu te u nau zinga ano pang ber ram chan zawa te hne na chuan kanin ngat ta a zana chuan mi te an lo leng talai lai maya kan pem dan thu tuma kan hril chuang mi alawa engmo chen chu kapute te hne na chuan kan han khosa ve tanok noka ni khat chu tu emoni hian tuikuk in ruak lua tura om thu minon hril maya kanu chuan en chin turani chu naktu zing choi khama kan zu en don nia atia kan nu fa chuan kan zu en chiang vela aban te chu mau ve kan a anin saka chuan thinga tel lo mau ve kan manga ka tui lawang reng khop mai kapute hne na thing mang lova mau ve kan man thu ka hrila achunga po mau nan na mang zuenia ka tia kapute chuan tuikuk chuan in saknan thingan mang ve lova mau ve ka loman man ti in asoi tamai chumini la la chuan lua ngal mai kan han tuma kapi engi kapute anu pui chuan arem ti hau lo maya naktu ka lua zok ro u voin le zanin chu kan lom ho turani atia ti chuan atuk chu kan ngak ta a laya chuan kanu nen kanin lua tur chu ati fai thei angin kan ti faya atuk zing tuk thonei ma chuan kan bung ro nei ang chu kan thiar luta khumpo om chuang lo thlamang hi ani mai an tap siam dan chu zemang deuh hian da pin an kuala a chunga len chung khata lungthu an phun le topa chu zong chu ani mai ti chuan kanu ho chuan kan ko sa chho ve tano no a keila kalano pangsi ma se engkim mai ka ti angai si a uber kan ni wangin kanaute school mamo zong ka ngai tu sak vek an ngaya ei tur thot chua ngai tua alo ngai boka mi hne na ka in lo ngat mai zela sipai ke ma te ka in lo a tlaya bu fai te a traper sipain anei bang te min hon ti thina thingdel lo lungdel lo na chu ka lo lei kang ve zela
tlangwal pa ngai kalo ni ve ta nula te po ka han rim chho ve ta a thian sualin thian tha an hruai sual than zuala minglem le roza ma chu anin kom ngai em maya ke po chu min kom ve thina roza ma chu ka mi ngai na zo tak mai ani a kan pathum chuan kan in kom ngai in kan in lungrual tlang ang reng khop mai kom hreom ka ti na ber chu zu an in thina kein ka in ve ngai si lo kan kho sak har sa hle mai la zu ka in ngai si lo chu nula te poin min lo ngai san pha ve a hona local zela zan khat chu ka thian te pani chuan a ruang ru tur ka hria roza ma bik chuan a han ti a ke chuan a ho mai a thangai lo ka ti a nula rim turin kan kala somi te in kan pan nga la kan ho chuan dar som pakhat lai a lo ri der to mai roza ma chuan ar chu iruang u aron tile a ke chuan thian pa iti ho e mai ka han tile a zaman ar sa ya chak obalom atia lei mai tur aru ka ru kher chu ke chon ka du velo ka tel du mi alawania ka tia zaman lei don po ni la puisa kan nei lo lom atile a chuti ani chuan ei lo mai tur chu lo renga po lo fa chhor du an tama in hloila ni mai lom in hloila zalen tak le lim takin kan ei theido na a thiang hlim boka ruk tur chuan ke chuan ka du hau lo in duani le in pan hi in ti mai ro u ka thi khau lawang che u ka zuk honge ka tia ka kal san ta a an mani ro ka huat pha lovin ka kom lo chuang lo tum khat in rin ni chon hutlai nitlak ma deuh chuan thian pazama nen anina kan luta room chunga aluta nakina chuan min kova enge ka hantia local ro atia room chunga chuan kaluta zutui tling no khat tlat mai chuan alo thli chu ni in min in tir atum chu lo ni a kha in ro ti in min petamai e khai ka in ngai lo ka ti a i in turani in ngai mo ngai lo mo in ngai turin ka thito atitlat maya kan in china oi ka wa han ner na sa tak em tuina reng anei lo akhak hian akhak hul rengot thian pa izu hi thalwani hi kan ti thor maya zu thale thalo po rehot si lovin thian a chuan enga ti mo ati thuaya ke chuan ti fuin ti tak main a kha e mai kan ti thawe roka thian a chuan a that wangin a kha lom atia e khai ka in theilo nangman in le mai ro ka tia ka du to ka in to lom ati boxi ani chuan a bela chung le mai ro ka ti le a ka tuama ka da thale dai to ati boxi a ani chuan pai mayang ka ti le a e khai pai lawang au yoma lom ati le a iman mo ni kha man mo su mo changin le ati a nakina chuan kariru kan siam sawa ka mui kan khor kum zumang pet pota kan mai mi ching vela atuile tuilo po hreman lo turin voile khata ka han in tapop pop maya no khat chu ka tlak ve ta ke zuin ngai lo thu chang ka kai ta ngal le maya ka luron haya ka thil mo phe ruai mit vai a local no maya ka tong du te e mai nuam hi ka ti tariau maya atuk tla lama chuan kanin hun bia bok ka thian pa chuan min pele a ma se chu zong thlenga atuile atakin chopolin ka chokkoya bong tui dotin kan do tak mai chu akam thatarwai roi maya ka ruile ta nuam hi ka wa han tile pek em zuin chu ka zong chang tran ta ka ching chho ta ngala ni tin zan tin har phim nei lovin kanu phut tareng mai zan khat in rini zan chuan kan thian thum rozama than zola le ke kan pathum chuan kan rui tha tho ti mayang a ruang an ti le ta a
cái rùi thật thô bốc bối sạc này lâu to kinh cái rùi xí cái thiền tới thủ chú cái dòm về ta ar chú kan ru ta kan ro a chan lovin kan da thata a tu ka kan ro wa a se me tan kan tia kan mut san ta a tu tla lama chuan kan in lama kan kenga kan kang ro ta a min nu chuan a tuitling fir thazet mai chu motula tangin no fai war thiang hlim tak maya rawa chuan a han thlia ara rian thaboka asa tam khop mai in hak lovin atlak ma sa in thlit zel mai tur kan ti a nakina chuan kan kai tranta mita vaya thil mo chiang lovin kan hu phe taroi mai ka thian te pani chu an chat thata der maya arsa ala tam ma se poilo cho me ani mai akha to kin ar chu kan rule zak thina aruk le zu in chu kan ching chhota a ka hrat tuala alo rei de hnuwa phei chuan keima po in ar chu abom ten khai ka ching chhota a furani a wangwat om hun lai ani a sipai puak kan phura kan puak phur hi tenzolami tur ani thorang tlang bul thut west kon poe tang chuan a hlave fe a kan phura rit si kan kal chak thei si lo in rin ni ania zandar saria sipai kem kan thlenga kema chuan cho kan ei ngala cho ei khama chuan khuwa kan chukta a atuk tu sunday ani wangin a cham lo theilawa kan cham ta a tin in rin ni zan hian roda thlen ina kawakala roda chuan tiro ka pata thlen ina chukang miang atia kan kalta a in thla turkeng heklawi kan hak lai chu kan thom hno nei ani maya in chung kan valuta kan thian te ho po an lo om dal to maya tak chaka chuan nula oma komcha to ko verbula nula pakhat om boka thuk mai eng a chiang vak lova komcha lama nula chu phurzet mai chuan tifu in tiriru tak mai chuan kapan phei ngala abula thingrem chunga chuan phuriru takin ka han thuwang maya nula chuan min bemi alo angoi reng maya revak lawa chuan at honula mongpo ke kol zet mai toy tin ten hian akal taliai le maya kariru chuan e khai o kawahan hit fulo em ka zak chem mai a katia ka zak chem maya tap chakanula mai vil chu kabula alo kala komchar kong ka ngengin ading renga min enrel rela an tramtlak avila mayre ma avatua tha a alo pheya kabula aron ding le a mayre min avatua le a kabula pok aron ding le thina kariru chuan thilom dan chu kaman thiama tiang chuan adik don lo ti in taplama chuan ka phei ve ta a fiam thu te tho in kan nui ham maya nulala a phule nuina sa a atanga tangwal pakhat chu nui ve mi alo omin min en rum kher mai ma se enga ma ngai lovin ka hrelo omiel mi ala tok fang min en nu chuan thian pa khoi om ngei ni a ngai no bei vak lo chuan min han ti a khu lai kon puya om khu kan ni a ka ti a enga in ron ti ati top le huta sipai pu kan phura ka ti le a ani chu a han ngoi dewa in hlei su o nin hlei su o a han ti le a ke chuan e ni e a ma se film thua in kom hi chu nin hlei ani lo ani lom ni ka han ti a ke bok chuan nin hlei iti chin po chu thian pa han soi fia deuh lamole iram ri kham chin ka hriat thiam thei nan ka han ti le ngal zata mi ani leng lo tan chuan a hriat thiam the lom a han ti chhum deuh muka ke chuan ani le chuti ani chuan karam ri kham chin hi mi ani leng tan lo chuan a hriat maya i hria em i hriat lo chuan mi ani leng ni mai ka han ti chu a du lo kher mai thian pa min chau ti ro ati tamaya ke chuan
tu ma ka chau ngai lo chau turin mi hoi sen kan lo bok ka tia kari ru chuan arpui no hruai tluk po in ka hlau ther te lo ma se mi khwal kan ne wangin tlom zok ni angai ti ka hria nakina chuan ani le thian pa mi sual pui nei to reng reng em min han ti a ke chuan ai in sual ti te hi chu mi pa ngai lo te ti om tok le ka ngai ka ti a tin ba ka do ya tha tha angai thei bok si lova ka ti le a ani chuan chu mi pa ngai lova min ngai ti na em ni min han ti a ke chuan in suli ching ti na em ni in suli ching thina ni chuan a ching zinga chuan ami pa ngai om chun inima na ka han ti a nang hian min chaw ani a han ti ta phong maya ka chaw mi alo che katlom min ngai dam ro ka han ti chuan nula khan amitin min ron signal ru zawa ka ngoi san ta a chutia ka ngoi san chung po chuan min ti boi tho maya ka thian te chu tiru itin tawang umiang ti le tho din ka ruala chu tlangwal chuan i doi hle mai min han ti a doye ka hoi lo ka ti kha ka ti a i lo nu hle mai mi han ti zui le a chu ta zong ka tong chuak ve ta a ka veng seng to big lo nangang chin ka nu ani mo ka han ti khal ve ta al maya ka kut ka hum ru ta nula chu a tho wata min han pom chota angai lo a tu lo uram katlom min ngai dam ro ati ngoi ni lom ni i thiam lo thloda ni atia chu pa chu a hau ta bor maya ke lain i du boka ni chin atang khan i tum ka hria i tum chu hei chi hiani ka hlau che moi tia arpui no hruai tluk po in ka hlau lo che nanga ma hian ka tol hau lawang sakai kol mai ka chun zom du talawa kairo po lai chiar kop homework chu i han chok fel thoi te ang local ro ti le po na chua chu ka ruala ani po chu alo chuaka ami vo na turin thing fa kala a ka pe a kha hei hian min on voro ilaka hian ka che chual chuan minung ni lovin mithi kanianga khaile mela idu na lai taka hian min han voro le ti in engma keng lo chuan rama ma chuan man in ring tok takin kading ran tamai hanchero ti in amit taka chuan mit khap mi alovin ka en kalmaya nula chu alo chuaka uram in lama horo aza thak atia min pot thena kele ka thian te chu in chunga nula chuan min hruai lut le a rama mo ming naktu kan na cham do na lom ka ti sapa nula chuan engma ti angai to lo angam to lo che a ngoi mai to ro atia kan thian ho chu kan hodar ta a atu zinga chuan tuk thonai kham vele nula chu ka thlenna alo kala ka thlenna te chuan lo leng ro dui nei em ni i lo walang kha to ve an lo ti a nula chuan nia du nei hran pa lem lo ve in mi khwal pa hi kom ka du lo mo le atia i mel hretem ni an han ti chuan nula chu a hek lo le kon puya mi kan chung te nia ati da dai maya ama ne na kanin kara engemo ret a omru ka wangin kanin kom theinan ka thlenin te arun bumani ti chuan atuk le tho tran tuk thonei khama chuan mani kholam panin kan hole ta a kalkonga chuan kan hlimtlang nak hle mai zannama kan hun ton thil te chu soin kan han nui le bok thina kan thian zinga pakhat chuan nula khan adu te lul chenen i ruhal dai lo ani a han ti a midang te po chuan ron zom ve in min fiam bor hloma ruk mai turania a mel that ve nen trong kam ni khat han mang zaula adu em te lul chenen koli hlo ting tak in mai do na ti in kong ton mai chuan an ti tui bera min mangta alom kawan zak nga em Sunday tlai ni a
thian pa thuma zu kan ina kan rui khop mai tua lai ka kal chu zigzag hian ka kal koi hle maya biakin tlang kan pana biakin tlanga chuan kan dinga kan pian hnuai lama primary school lam chu kan han hoiwang wanga school tual zola chuan khoi ro ang mai a phe sep hi ka wa muwa thian pa hne na chuan thiana soti lai phe ne so I muem enge ni ka tia thianan I hrenange kan venula le ruai khom nula sipurin anin bail don kha atia vakalang ka tia kan kal phei ta lom karui kal lai ani awang ani ange karui tul maya kanin hei reu tamaya an koi chon le an koi ka te chu mol hian kalowa wak per sak thina nula ho chu an phun ngam si lo ka thian pa hne na chuan u thuam I thian pa hi haute anin hlei e mai an tia thian pa chuan aningot mai nin hlei to su ti pa chuan min han pom thuta kei nui chungin katal thuta thian pa chuan ka ke kor kap te takte a chuan alo kom fu chu ni in chutia ka han tal chuan a thuina ke kor ke ton tona chuan ka khop thleng hian a thler thla hom tamaya kaya om thadu lo ta chu ka in bol zo ke kor te po halloween ka lo om te kher boxi a kan weza boxi ka kut chuan ka hupa ka rui ka kal thei to lo chu school starting hengin ka thu on doi maya ka han har chuan tuma an lom to lo ni po alo tla fel to chu ni in phak chuap la hai bur chung chuan ka ho chur chura tuala ya chuan thian pa thua manen kanin muwa thian pan I lo har to ni mo local katuma I wa han ru em ngai vele atia nia ka rui swal de lo mole ka ti ve maya ka thian pa soi dan chuan khatia school ngenga ka thu on chu ka ke kor kap thera tanga ka sazu ka ro thil lang chu nula ho chuan an mudu in an en renga molte ten an pir kang vel ni omin min hrila ma se chutiang em chu ani ka ring chia lem lo mu zong an mu theyang ti chu ka ring thian pan an soi chu thian pa in chutiang an soi chu ka zak khop mai zana chuan chhunga nen kanin koma an biak ina kanin khoma kan tling tla pe lo chu thu soi lai chuan kan chuaka thalai len tlar hnung bera bangbula nula pakhat hi alo thungoi reng chu ni in kongka kan don che chuan zoi fia fak mai hian miron kova in chuak don em ni a han tia kei chu ka za ema wangin o ai po ti lovin kangoi renga a chan po chhun lama in koi bana khan atel ve si a engkim kha a hrevek si a ka I mai ta kha ani tlat box si ani thin pa te na chuan kan luta muang marin thingpuite kan han ina kan in zo chuan kan chuak le ta tolaya chuan ka I mai ta nen chuan kan in tok le chi a awan ti chi lo ber mai em kalsan katuma min musi min coding kabana min han man chat maya ding te atia kadinga ega tinge voin khan a han ti man chawa soisu ti le aka hop karwala soi lek su I soi tur ka resa vek ka hriat lo min hril tur ni la chuan a poi lo hriat sa in hril hi thu tharani lo ka ti a I soya ngem ka han ti le a anin alua thing na nara aka ka hop chu ka thla ta a chu vele ungur ti le min pomarun ruala amit tui fin thiang hlim tak mai asam choleng karatanga lo put chuak chu abiang sen no tai maya chuan alo luang thange nge maya akuta amit tui hruk fai pa chuan boi katina chem ni chapte su katia ungur ain ni tlap lapa ungur angoi le wanga alung chethin tot an zia de nu chuan lain ni de fai chung chuan ungur itana ka tin lo na chemte chuan ka thin lunga chun em ani min ngai dam ro ti in
ka oma min ku a August thani a Independence Day lomnan item chi sang kan mizo namlam sang le nam zai te le in koiba lungden inside report le adang te tam tak ama kan lo zir to te chu so chuakin fila mi pui zong apu no in kan kal khoma sipai lam ni se an phurin no man te emaya an ho tu ten silai nen an paret tira man lai kan pi pu te ram hoi biak laya anin thoi dan te thil sang tam tak ti chua ania chundar som pania chunudar khatle achan vetan le turin kan chul san tari a pistolin ka siak sipai le post officerin adwa piang tan silai mu pakhat ni lo muthum cheng khatin alei thei anti a pistol ka chakrim ten an lei hoi maya ka then pa po in muthum cheng khat man chu alei ve a ka du ve lo min zota puisa ka nei lo zulei nan ka lo mang zo vek to ka ti ya i du chon ka lei sakang che cheng khat man muthum ati a muthum chu min lei saka an ma ni sipai ho po pistol ka ngai big lo te an lo ni ve thowa ka ve an cha ka an leina samai sipai game volleyball kota kan kal khoma target tan le khaden playing card hi buara an bela chu an zar phara target atanga fil som ni panga la atangin ka turani a kan ka don chuan kan ka tum tak kha soi turani a an han kap ta a an target ka fu tuma an omlo sipai ho phei chuan le khaden tarna a buara an zar phar rim pok ha an thel ta thina ni tlangwa ro thuaman a han kap ve a target tak chu zummal ani a zummal ti le ka a han ruala kan lo en thup mai azum sen tak tlang a sen pon lam zong hek that hian a han kapa sadai thiat kan tiang hi aniang chu a kap to zinga silai ka thiam berangai ani a ka hona lo thleng ve ta ka mingan han lam ta lo maya pistol chu a koma chuan ka hum ko wa maya target toka es ka han ti a toka lai taka chuan ka silai mu chu a pathum chuan a pakhat na in a ton tre bak bel cha to mi lovin angai lira chuan kan thun zo ta vek maya min mudu hlom ngei mai ka mu nom thar ta thut ni mo min en hoi hlom ta maya ro thuaman a target number 1 a follow dewa wangin le kei ka target number 1 ka fu si a ro thuama kei a senior ani si a post officer abuaita angoi tawang wanga silai mu paruk muthum ve kan ka le na tur min pe a finalin khel angai atita ro thoma chuan a han ka ma sale a ma ka danang chia target sadai the le che in voi thum a han kap le a to ta chuan ka han kap ve le a ama sa ka ang chi thawin ka target to ka es chu a to ka lai ta ka bok chuan angai lira silai mu pathum chu ka han thun le tamaya post officer chuan min mudu kher mai a en wanga ro thom a in ka fu chiang box si fil lama item dang chi sang ti chua ani boka fil lam chu kan pan le ta a chon hun zong chu fila chuan kan manga tlaya chuan post officer chuan lomal sema nakina chuan tlangwal than ngura silai ka thiam ber loman la turin local ro se ti in an out talak maya officer ma table chunga ram tuichi xx ram khat a in hung wang mai si a zu ka ngai to in ngai to si lo ka champion loman lak tur chuan min him lo ko lo kher mai ka thian te la chuan la thoi ro ti in min lo tur ve sek mai hlom box si a ka loman don ram khat sipai officer ma table chunga mi chu phulo zet chuan ka zukla mi puile va sipai te chuan lom pui nan ti in kutan lo beng thum huk maya loman semzo ani chuan kan trin dar ta loma
sipai officer chuan min ring hlel ta a mi hne na silai ka thiam a khan khoi tanga a thiam nge ani keipo in ka theilo ani a khati taka thiam chuan zirna nei nge yang mezure ti che kha ti in min hrila ke chuan hinga tinge kabula soilo ni o ka ti a ni khat chu mezer chuan an kema min kowa min ko na chan po ka hai hau lo mai silai ka chung changa min ko ni ti ka hran maya launa chete po ka nei lo min ko tu a fing boka engemo a soe soi nu in silai ka thiam hle mai in khuwa hian i thiam berani ka se pai te ai po in i thiam zo ka nia targeta tak phei chuan keipon ka tuk lo che ni a han ti a rambuai la hi chuan sipai officer chin hi chu sap tia ko an ni thina chu wangin sap ti in karun soizel mai ton ani ke chuan sap ka thiam wang ni hleinem ka pian tira tangin hetiang silai toi hi ka khoi voi khatna le ka ka voi khatna ani a chu wang chuan wanei wang ni lo se target ka fu ngai na a om lo ka ti ve tlat maya mezor chuan min en wanga ar dali chu zu ram tunla tong takin asenchi aron lak tira min in tira tuma zuwa min hrai ruya min do patum ti chu ka mu thel bi khau lo mai ma se ka in du lova min in tire ro atum le ani a mai ro chu ka in du mi lova sap kalome zu hi ka in ngai mi lova sa aptem khat po kala tem lo ka ti a dop lo wanga in du lo ka ni lova zu hrim kha ka ngai to ni in le chu ka du lo bur ani mai reitok fang chuti anga kan in chei nu chuan sipai pa chuan ifing hle mai min ti a ke chuan sap ka fing lo tuna thil dik lo eng ma ti ka nei lo wangin ka ngai na che ani nangmang poka midik kan yasin pistol ka chung changa rin hlna wangin thu min zoi tumani ti po ka hai hau lo ka rui lai le rui lo lai ai nang reng dona ka rui lai in min zot ma la i be se yang chana tur che ka nei lo ka van nei na chu mi rin hel nan i mang dona ni chuan i khole tui ma di thian pa ngei po min rin hel chuan van nei na chu tu chunga po the ani a chu tiang ani chuan sap tunge mo van nei na chu dong cha kang le nang ni le ka thiam le fing tan lo chuan van nei na chu thang mang khong ani ringot mai ka han ti a mezor pa in alu alo bungat ngat maya anui tavur ur mai ar dali ne na chuan thingpui le a me tui tak a han or dara arun na thuaya kanin zo chuan kalomutuk sap ka zu ho to ange ka tia ho tum chuan ka ding hluaya ka kal do na ge thleng ka wa thang che atia binzui chuaka an kem hung na ge thleng chuan min thla ta ni chuta tang chuan kanin thian thatha reu maya kanin ko mai ta khop mai nula rin tur te hian minon pan fo thin ka thian pan vok sa chak achunga athupui ka dang hian ka thian pa pakhat chuan vok sa chak angani ang tum khat chu ka hne na athupungin asoya tunlai chu ka ha dewin ka rop dewe moni vok sa du tok dewa ei tur ka du ngot mai vok tal la hi anom du hau lo maya a han ti a ke chuan nia mole ka tering uta kari ru chuan ka khongai khop mai ngoi ro rem chang ala omang chuti anga ka thian pa in i cha ka ni si chuan ka i tir khopang che kari ru chuan ka tine ne maya a hun ka hreta lova kan thian pa pakhat hian nu puya neya furlai ani a anin nei ni le chumi zana po chuan ruwa atale urenga zana molom tura kal hun lai takin ruwa sur a han ta duaka molom turin mopa mo nei tu in khatlatin kanom hloma kanin khung zo felta mo tia chuan rem ruat sang mai hian ruwa chu aron sur le ta chur maya
kei chuan ruah sur chu rem changa man tangkai ka tum ta tlat mai le ka thian pa bula chuan ka chuak lok dona ka lo lu le ma chuan iom na nga ya hian ilo om reng don nia ka ti a khoya ngai kal don ati a lo om la ni mai ti le chua chu ka ruala vok ruk tur chu ka zong ta alian chu kan ei seng don lova ate de wanga ya ni ka ti a ruah sur reng awangin tuala ya mian vei vak vak lova chu ba ka molom na mian kal zo de uveka min nuaya vok bok khom me na en kualin ka zong vela puwana te in nuaya chuan an lawm khoma sum thum vel tur mum thang reng de mai chu a hmuya le a ke hnung pahnia chelin kamanta a ngek theilo turin a hmui chu na takin ka hrom in ka mer vaka dailama ruah sur nuaya ka kalpuya thingbul vuak nan ka manga ngek mi lo chuan ka that ta ni ti chuan ka pu ho a mi ba thar nuaya kom ba far fema ka da a molom na lam chu ka pan le ta hu keng kuangin in chunga chuan ka thian pa ko turin ka valuta thian pa chuan min lo en renga ka zung chal chuan ka hui zewa ka chua le nga la ponak lo nga ka alo chua ka vokka da na lama chuan engma hrilovin ka kalpuya khaile ipu zawangem puro le ka ti a han mu thut mai chu a phun samai engtin ngei ti khoyami nge ati chul maya pu mai te ka ti a akauki ya apukai chetia chuan tangwal pakhat alo kala minron muwa tu tenge enge ni aron ti tamai kei chuan akor oma thamin isoidonem soiro isoidon chuan tuna ti fel lo lo ang katia a oma ka thama chu kan tham het sawa soilavang kan ere udonem ni ati ta zoka min hriat chuan isoi ni mai chu wangin kamu na hun huna che katuk hlum ha lang che han pu vete thena hian rita te dewani hi katia ani chuan aputa a khoyange kan kaldon a hanti a puke in pan mai ro katia puke a in chu kan pan ta a amala chu alo om lova ma se kan lut ta tho apum khan aril khelo khan puula ro ula atok mai katia puya le enga chuan an ro ta a an ro zo chuan abop pani khala ula lep thla ula abak chu khama pai ro u ti in thingrem chunga thu in intibos takin karel vei zata chuti lai chuan tu tenge ni ti le kongka hon chu a in rual thot maya kan pathum chuan kongka lam chu kan hoi phei rual thot mai in nei tu pa puke a alo ni a ke chu ka ding vata puke ti le akor oma tham chu rualin zanin chiar kophi zanina tuna chok fel ha lang engtin nge isoi chuak don loti kan hriat thayang ti in amita tak kamel ran tamaya pukeyan kanun na chalin katiame khoya ma achuak hau lawang menring ro ti in ei trawang oniang ti in phurjet mai chuan a han cheve ha zung zunga aso nu chuan suan ula cho mi pali ei tur no rukin chumula atok mayang katia chuan chuan sa chu an chuang zui le ngala a min nu chuan thom dim takin kan ei tamial miala kan ei khamfel nu chuan khowar lam zingdar ni chia ani a ti khan kan trinanga adu chuan naktu zinga ai le thayang ama ro chu puke tuma choya som suang che tin kan thom hria an zo chani chuan ka zan mu theilo ka in bola lo mole iti mai turani katia dar ni le chan ve ya kan trin dar ta a go down kudam kan rok april tha thlepui tro hon hun lai ani a thamang lai alo ni le zel bok nen van nei na awa han kal tlonga em ka ti re lu ne wa
rawale thuama chu go down kudama ram auma irokang u katia ka soi hot vela anni po chuan an lo du ve mai bok khoila ya hian nge lu na rem chang ang ti in arukin ka en fel sa veka ni lai tho tran ni nga ni tlaya chuan khothlang lam kol bula chuan khodur tur chhum dum chu abok kham phei zai tamaya kan pathum chuan in por tak langchok si lo chuan chungril lam in po na chuan kan hlim tlang ru hle ani ti chu mit mai tang chuan kan in hrevek mai chhum dum kham phei chu aron lian tuala khuwa po chu atlai tuala chet hun tur a hnai tul bok zana lo ni a arsi chu vanai zola chuan an lang tur mai khodura chakmang thlat lo wa se apoi lo du thu sama zan rei lam ni se kan ti a du thu samang nge chuan zandar som alo rita chuta khopui alo rum tranta kol bulat chhum dum po in ni phung thak dang lamin arun duk tranta mi hrang le mi kol pathum te chet a hun don hnai ta dar som le mi som ani chuan chung lam van in hong eng war mai po chhum dum cha tak mai chuan arun khar phui ta a reilo te ya ma hruai chhum lei vak chu thima hruai te chuan an ron chem veng duak tuaka chumi hnuwa chuan chhum dum cha tak mai chu khi chuan arun chem let but tamaya kol phe zoi kara chuan khopui chu tu khomit mai ma veng lo chuan arun rum lek tamaya keini thian pathum po chuan tualaya mi tu ma anom to lo ti hria in ngai tha takin go down lam chu chemte hriam tak le sei tak mai keng chuan kan chuaka kan panta a go down nung tla lam per akil tona hrui kan han zai chata thile ruwa ana satlai takin tran kan lata a kudam bang chu kan kuai kawa kan kuai tliaka thlia han re chuan kan chol ve a arun thot nat vele tran kan la vele a mi hring leng chuan kan kuai kau ta a rawaka han lu tira ram chu ru na ro ni theu kan in kim tok turin katia dai tam panin kan kalta a daya kan da thukruwa manin lam kan panta ni hemi nuwa po hian voi ni chu kan suam le ani tui khura ka in bual in rin ni ani a thian te nen ho u tui var puya in bualang u kan ti a chanhulama chuan ni te alum nuama lun po aluna in bual tok hi anom te ureng ani mai kan in siama in bual tur chuan kan kalta a tuikhur kan thlen chuan nula ho hi ano in buala kei chuan man mo ro u kan in bual ve don katia a khur bul zola chuan kan nga ka kan thuwa reingial kan thut nu chuan ti thoi ro u katile a kan man mo don lo an tia an man mo mi lo la taka ka ngai dana pel thuta in man mo don lo mo ka in bol ve don ka in bol khopang ti pa chuan ka ke kor le korte ka hlipa andar pen ka hli boka ka sazu chu abor tel lovin ka sazu chia chu nim na in ka tuama ka trona tuma tlan che su in bol hawang u ti in hublem lovin nula ho zinga chuan kavalut pheita nula ho chu an tlan che ar mai ka thian te nui zal tuk chu an nui le top maya dip tal tu om lo chuan kan in bual ta a thian te ho po chu an in hlipa an ron in bual ve ta nula ho chuan ral khata tangin ding chungin min lo thli thap mai le a then te chu sabon in chul phuan bu lai te an ni a kan in bual zo chuan in bual ve tor ule kan ho san don che u in bual na min kiana in fel khop mai katia kan kal san ta a sipai in min man thokhat chu mizo sipai volunteera kal ka chak thut maya kanu hne na ka soingam silo thian te ho hne na po ka soi du lova vai sipai thut mun kan ni si a engma soirik chhuwa chi ani silo karil ruwa hian minron tur ut mai si
ka le tho tana ka lang ka tiri ru ta pan maya in hloya tur ka zong don ka ti mayang ka ti a kar thar lo ni a tho tran tu ka chuan kanu hne na in hloya tur ka zong don ti thu chu ka soya kanu chuan khoya mo a han ti chuan khuta lalen lama kong lai tura oma a hlo kan ti khop mai ti in kanu chu ka ti dera dot ka soita ani chu mihlim hovin min tong traya kalsu ilua trangin thisena chuak ania antia ka oina a ka oi du lo lui tlata thole ka kalma yang ka tile a thole tu ka chuan kal tur chuan ka in siama ka in siam lai chuan sipai mezor alo luta kei chuan aresap bai tho ka ha zaiga ka han ti thuaya mezor sap chuan आपको पास में आया अतिया कई चुआन अच्छा खुशी है कंति वे ani chu tul thon ai khama chuan ka kho hlui deng sur kho hlui lampan chuan ka chuak ta a kang hun lama kalin lungphuna ka kala puzu anen kalin buwa thilom zia te chu ka hrila mizo si pai captain piang hne na in report turin puzu ya chuan min hruaya hun reipo ka tang man lo lallen khua kan tua lai leng chu lallen sipai sibudarin min mana an kema min hruai chawa engtin nge ma kalak ta kangle ka ngai tu na satamai ka samla chuan ka kong avo phak ti ani maya aderin omzia nei ber ka ringta an officer ne na min hruaya ani chuan thil tam tak min zot don ti chu ka hresa veka vai tongin silai khoya nge atia kei chuan an silai chu ka kok maya chu vele an captain chuan dim paksak lo chuan ka bek veilama min han beng thuai maya riru nei pana om ka ni boka chutia min han beng chu chera tang chuan ka le thatapa kan ta tak tak maya bong bu in ring de mai in ka han bu tarwa ru mai ka chil phuan te chu ka titlaluya ka meng puala ka tal zong in kan bula do kan te chu ka thlo thluwa captain pa mang ange a hlau thong ka hrelo a thawa pona chuaka a sipai te hne na chuan pakrona atia minron mana min chel betta a captain bok chuan pani de lo atia tui chuan min leita a keila ka han in ti har chop vela la son ro u atia an office atang chuan min hruai chuaka mi ani hi hetiang manin omzia nei lo chua mai chi ani antinak nakloma min hruai chuak le ta bangara chuan min khung le ta a alet dengin min khaya choi thenga hian meiwam thatak mai anron la a meiwama chuan marchadip an han phula min han urta a ma se tholovin reidu ka om thina mailing keng tu chu a thleng ken nen chuan pona atlan chuaka marcha khu chu azia le duak thina a thi chu ka thi teu thin khop mai an ho tu pa chuan la tharo u atia min la tha a reingial thi dang ang hian ka hanom thina sipai ho an boi thei hle thina ni to ka ti china ka har le mai zelani ngoi ringin ka en ngai enin ka omwang wanga ani biak na po hrelo ang mai le biak lo ang mai hian ka om le wang thina kan ni man hi a ni anti le nak thin chutia ngoi ringa ka om lai chuan thok le khata za em mai ang hian kan nui lui tak tak mai chu min om hlat san nak maya kan nui chu ka top thuta chuak em ang hian kan trap lui le tak tak maya sipai ho zong an boi zota min en hrek chu ani ta chau maya karilu te chuan in hrelo mangi o ka ti neu maya an omna in ban chu ka kwa treng chonga khesuk lakai ka ti le dep ka rual le ta a ban ringot mai han dep tak tak mai zong ka bung ruwa ka tina palang ti lau le veng thong taksi in an in ban ka han dep zong a derna thil mani se a chin tam chi lo kher mai chumi nuwa chuan engma po min zo to lo
mi a min ti a tu man min ngai sak to lo achang le vai ho ngai that lo na tur ting hian ka phun le bul thina kanui le vak vaka akha to kin chutiang chuan ka ti lui deuh reng mai ani an headquarters ve deuh mamit post lam min pan pui le a mamit kan thlen chuan bangara min da lut le a atu ka chuan an oc hna min hruaya table bo in mat che in kan thua ram noi mi ya komeng zan ngei tran to min tia ke chuan dar ngon khuwa ti in ka changa oc chuan khoila ya nge ke min nei ti in min zon le a ke chuan lalen subidar in min man ka ti le a oc chuan engang silai tenge in nei ati le a ke chuan keima chawin ka ti le a oc amang ang tran ameng nun na samai kading thuta kapu ti le aban hlim ka ruala kan hum sak vela anui vak mai oc chuan phroi chuak ro u atia min phroi chuak le ta ni an paret na fila chuan min hrema ka konga hrui zenin min phuara min tlan ko tira kading thuta min veng tu chu kapom thuta kan pan in tlanang ka tia mi ani hi atia min hlawang mai atal vaka atal chuaka akora kamanzuya kanui vak vaka a han tal le vaka akor chu a thler duai tamaya midang a thiante a au chul to mai ani an ho to pa hne na atlana mi ani ya chua mai thalo mo an tia an hrila oc chuan ko rei tlak chu ani hau lawang ma se local ri phot ro u atia ka samla chu a sei sia ka kong avo phak deuh tho ka ti kha sipai pani an lo kala pakhat zok chuan sakor bak che hi aron kenga pakhatin min chel beta ka sam chu me atum tamaya kein ka phalo chu ka tala min chel betu pa chu ake ka dai khala ka han vir zaka atu thal top mai alo thole chu a thinarim na samaya ameng rum hle mai melchia to na kala in a thin rim han meng rum lai chu tharang ai po in a melchia mia angin min ngai si a mia chunga ku than thak chu adu big chia si lo ni ang engtin ma chuan min ti ran lo ka sam chu an met theilo an bei dong ani ang min kal san ta a keipo chu bangara chuan min da le ta ata per le dai lua anon keng cheu maya ka aya ka I kham chuan min hruai chuak le a ka main tuama tlema leilo ruam dewa chuan min nin tira ka mai khu na chu an han honga ko bula chuan tui trin khat lung mai hian alo om lo maya in bol fai turin min ti alo ni a in boro an ti a ka ke kor chu ka hlipa ka andar pen te chu ka hlip veka engma poisak nei lovin kan hoi kwal vela nui vur pa in min veng tu te chuan a tak tak zoni hi an tia an tong hrelo angin ka oma an thil soi chu ka hrevek mai si ka ader laglo to a chun zom zel angaya a hreom ve khop mai a ma ka ti du lo ang chu ti angai bok si a ka in bol zo chuan an ho tu pa hne na chuan min hruai le a ma ka thuna bok min thut ti le a oc chuan chuai du em min ti a ke chuan kapu thingpui ka du ka ti da ya sipai dang po chuan min en truaya ka thutna tang chuan ka tho thuta ka ke kor le ka andar pen chu ka hlip tha a ka bung bu a ka mong kwa ka phena ka voi ta a ka tum a in ka voi ring tatlat mai atut ul maya ka iden huan theira bo thatak po alang wai thua mai chu ta zet chuan an oc point chuar u phaleng painar kema zugdar u ati tamaya oc po amang angani ang kariru chuan kanui var maya nui he mi tak kani si a kamong kwa ka phen lai te khan kanui na sa a ma se mi anuya min ngai vek to
hilti chi tak ani rualin dok lak chu a om lo khop mai setana hne na ka in hlan thatna le felna a in thil du om lo chuan keima chuan ma ala chak tuala setana hne na chuan in hlan ka du ta thlat mai ma se chu em chu a thalawang ka ti a ka in hlan du lova ka sul nu le ka thil ti to te chu ka ngai tu le ta in chhirna pakhat ma kala nei lawani ti te ka han ngai tu chuak zela ka han fe chuak zela suala dang han ti chua tur ka hre to lova ka hun man dan chu a top zo vek hian ka hria a ma han lak ngai na ka hre to si lo chu tiang ngai tu reng chuan ni tinin hun ka mang chhota a hei ha awan ha thlang ngai em ni khat chu tu ti nge ti hriat mi lova tur chak tak manga ka chhota ti lo midang zong zong hrai hlum vek nan kan tui tlan lai tui khura chuan leila ti chu karirua chuan alo lu ta maya dai pona setan hne na tong traya alom thu soi turin ka kalta a setan hne na chuan o setan thim lo thu nei tu nang mi chak huai sen khove leilung ti khura tekning tu nang hi no chi zor le tual tha na thlen tir tu i ro puye nge lo tu nge inayang i ma tu nge ding zawang le tu nge ding thayang itan rin omaka om theinan le tharau tam tak karon thon theinan che i thil ti theina chuan min tran puimul te mi tam tak chunga chiana ka thlen theinan min puimul te ti in ram hnuaya chuan ka auta piap piap maya lunglei hospitala tu thale chak tak chi la turin ka kaltawang wanga chuan lama natna khir tak mai ka siam ta a khotlangin tlomai tura antir ni angin lekha ka ziak chupa heti angin civil hospital lunglei kan khuwa darpui mingphua chop hi damlo na wangin zanriat lai amu to lova na chona kan kolang chi in a hne to silo kan khuwa si pai doctor kan ronin kan entira na chok na a injection anga ya posa kan nei big lo mudu na a thaber chi lunglei hospital a an kolang atia chutiang la turin i hne na tlangwal ram moya minglem hi kan ron tira tomin lo ngai sak thei chuan kan lo me mang rinomin lalming luwa minglem president YMA darngon west branch ti in dot phwa chopin lekha ka siama ka kalta a serkon ka chowa nurse ne na doctor mu thayang em ka tia o lo hak ro min tia ka man mo a in min hrilla ka han kal mayang ka tia iwa man mo em ve a han tia o man mo a thei chuan ka man mo lom ka tia doctor in chu min thrila katlan chowa kavaluta chuan no ei meka ka local ka tia local ro enganita an lo ti thuaya kei chuan thokan la hala damdoi kama mo a rondil che ka tuma ka tia ani tak chuwa ka ai kham trep khuta inte a khwan min lo hak ro ka lo chuk thuayang atia ka lo me ka tia ka chuwa ka inte a chuan ka lo hak taran maya repo kala thuman lo a local thuaya ka le khazia chop ka ipte ka chu phorin interinom takin ka han pe a doctor chuan a han ena a han chirmal mala a chiar zo chuan a thohuaya min han en me wang nu chuan tlangwal idam doi lak tum chu awamak ngai ve tiang hi lak tum an na om lo sin engtin nge dam lo chuwa om dan a han tile te a atal renga a chiu renga chunjan zomin om pui tu te hi mun nia kanin siama kanin thak ton renga katia doctor chongoi wanga idam doi lak tum hi dam doi hlom takani a in film khur le anga yang no pang ban pha ka an khoi theya da mi su atia kariru chu limna hian aron tom hlup mai ni hian ka hria kapu apek dan tur engtin nge katia doctor chuan tuino khata a chin chan ve in poldonia atia
riat tul chin chu min hril ta veka poisa engzat nge iron ken atita mai chu kamita dum de aleng hal chu hin ka hria kapu poisa chu ka ron keng hau lo mai ka tia damdoi lak man poisa ngai lom atilea kapu kan mamo fanga lak thiang lo ang tuk la tura lo kal kani a an ma ni hi an har sak khop maya chu ba ka damdoi mana an lo in seng na sabok si a an nein atin to lo ani min tha thiam mai theila ka valom do nem ka ti a doctor chuan engpo ni se khuta civila kalla aron address po civil hospital lunglei ti ani a civila zukal photla aom lo chuan in local le mai don nia atita a ani le kapu kalome katia kakal le ta a civil hospital chu kapan pheita compoundar hena ka le kha chu ka han pe a in wanga min han en le a tlangwal idam doi lak tum chu awamak vele atia nia kamamo tlat si a katile a duli poisa somnga ina yem atia kape a doctor vena ruma zukal ro atia pu vena room chu ka han ena tala in alawin kala ka kir le a compounder hena chuan a omlo tala in in kal tlat mai ka tia a ho to ni don chu naktu ka dar soma i local le mai don nia atia atuk dar soma kal le tur chuan ka ho ta phota atuka chuan ka kal le a ma se maktak main damdo in ka thleng thei tatlat lo maya ka thleng trap ya chuan engemo mindang tu om tatang hian ka kal thei ta hau lo mai ka ke hi apen thei tlat lo mai ani engma na ka nei ni box si lo ka thlen in lama kan ki le chu ol samte chuan ka kal le mai box si a ka va han kal le ruwa em o ka ti a ka kal le ngata ka kal thei ta a maktak main hospital ka mu zo le ta lo a om na lai ka hre ta lo tlat maya fa kon thlengin ka kal pheya hospital reng ka mu lova ka ki le a muang changin ka zong pa a ka kal zela ka thlen in ka thleng le a hospital ni om lai ka mu lo mi mal in lir mai ka mu a amak ngei mai ka bei chu adong hle maya ka thlen in kota tang po in alang chiang em si a kan thile ngel po in hospital om reng ka mu zo lo chutia ka din reng lai chuan ka ril ruwa hon du na alom thut maya ka thlen ina chuan ka luta ho tur chuan ka in siam sok soka ka hotanal nal mai ani ka lung chu a oi chia lo in rin ni ani a daya ram hnuaila ma chuan ka hmun ngai pan chuan ka kal le ta a setana hne na atan rinom taka a hna thok turin ka in hlan ta a bok khopin ka thin lung zong zongin setana chu ngor takin ka au ta a kabula chuan thil mum dum hi alo tla a kalu chu avir char ni mai hian ka hria a avir tak tak le vir tak tak lo chu ka hre chuang lo ka fa ka tha tham top lawang che ti o chuan miron deng lo hian ka hria a ka omna hmuna chuan akal puata theui alo thoa adota thithang em mai hi alo thoya chumi nuwa rulian pui mai ka chuan rol vel tur hi alo kala ka en renga chongkor ang hian ading ta ur maya ka en renga ka en reng lai chuan aboka chhumdum ni om tak arbom tel vel hian aron om mupa mi hring ruang amang chu alo langa adinga chu chuan iti tha nakin zan dar som pahnia heta hian lo omang che atia zandar som pahni alo ni chuan daya chuan kakala a hun ka thlen chuan thomri engma a omlo are vong maya engthil nge lo thengang ka hak ris ta top mai ani ama mu thei si lo chuan minon bia I thahnem ngai na kalom pui che ani atia minnom pui chuan enga tinge lunglei dam do ina khan min hlo cham tir katia a hun la thlenglo atia engtika nge a hun chu katia man mo su tiringotin min changa
setana biak po hi pathian biak ang tho ani a riru zong zong lan chunga biak angai tho mai hei hi kumsang ka zakwa somsari kumkha ania tunlai zong ni se setanik kan tiang hi kaninge yang le tualila thatlo kariru chu aboi ta hle maya chualna kong ka zokim to viawin ka inhria sualna kong dang hanzo le tur chuang ka hreto lova engber nge ka ti ang ti chu ka ngai tu a engpo ni se lungseya ka jin photang ka ti a ka kalta a kapu te hne na huneng mo chen chu ka han cham khomwanga ka ho chuan ka thian te lunglei kal tur nen awak muala kanin muwa e khai thian pangur iwazin rei em vemole anno ti chula dia kapuin chamri ro atia hona phallova katia enge in ti don ka han ti chuan buangan puzawa hotur kan hruai atia puzawa hi AO tila LDA ania buanga chuan thian pangur I om lova kan khua chu an hlimna samai nula chu an lam vek ibial nu po alam na samai ti in min hrila chu vele kal pap hian ka in hria hot huaya thaidan ang anga chetemo malak emo chu thil tul ma saber number 1 a kangaya ma se puzawa chuan lolet le ro kan rit e mai min hruai vele ngal mai ro I usi pai po kha alo chuaka tuna ai zola a om ti in min hrila ke chuan kalwata ngai don ani chu katia puzawa chuan ikal mantur ka peyang chenga lungle tangin night bus ai kalanga ani mai lom atia puzawa hruai chuan lunglei lama chuan ka kile ta a helai hun hian lunglei tu ai zol bus fare hi cheng som thum ani a night bus a chuan ka kalta a ai zol ka thlen chuan treasury square a min dropa chuta tang chuan ke in thak thing tlang kapana kanunga chuan tlangwal pani hi an lo kala thian pa iwatlai ve khoya ngai kaldon antia thak thing tlanga katia iwatlai ve antilea nia kan motor chiang kuang lova chuwang chualom katia reilo te an ngoya thian pa zan rei to sia iwatlai em ve antilea kasir ding lam le veilama min kar che ta a chu vele ke chuan ipte puya ka thing tlang pa chempui pheklai lap tlevar mai chu ka han phorta a katlai hian in poe soyem ni engtin min ti nge in tum in du ka du ti le street light enga din chu ka ruala in tum chu han hlenila ti in ka chem phong chu chil kan chak thap sau sawa engma ma hian kala tlan chingai lo in lu kha kan sat lum top mai te ang thingtlang pa chem hriam hi in ton ga mani chuan ron ton ro u metal road chu in thisen hian kalwana nge ti in ka han in vau khang ta a min pian san rang khop mai school tui kon ka thleng phaya tlangwal zu rui pathum hi ka tong le a min din huala thian pa tungei ni antia soi mai la in thret chuang lawang ka ti a I duelo antia engei ka du le du lo tur chu ka ti a min chowem ni antile a tuma ka chongai lo ka ti a in rui wang mai ni kha kal mai ula ke po ka kalange ka ti a pakhat chuan min run heka mi te ti dan ka lo hmu to angin ka lo the zawa min nek thela e heu I fa thiam wom ve ti le an pathum chuan min ron zim ta a chu vele ka ip te puya ka chem phek lai he plop chu ka phor le ngala indu tak tak ani mo ti le vai ka ruala ani an tlan chia ka vai non le a rifok chu a oma a englai tak chu ni mo a thip zak chuan ka ring an tlan cheta a ai zola tang chuan ka hole a kan khua chu an lo hlim khop mai sakei maya kaman thupui lu chil ma in thu ma toite nei ka du tlat maya he khatu ron zia tur hi zia ka hre khop mai
channel nei tu pa purama hian a tuipuin ronti chuak ro a ronti thina wangin ama purama za wang chawin hre tak chungin karon ziak ta ani ka hrena chan po pakhatna khati laya min hu ve tu te khan min hu du to lo pani na min ra chiang tu ten min ra du to lo pathum na min that a in dot soi kan don tlat palina mi huai sen thin phut nei lo kan ni lo ka thil to na chuan he thu ba ka soi hre hi kan nei lo ke ma ka in en hian sakei hanman tur em chuan ka lian lovin mi huai sen kan ni bok lova man lai kan pasal tha nevate khuang chai rate tai te sna te po in sakei ma ya em hi chuan an man lem lo ningei turani an chan china hian soitel ani ngai lo ke mi a akza ni noi lam rong po ni lo atlang kher to le ngalin sakei kaman hanti chu a chang ei tu te kha dora lan chang zo ti ani kha a chen le zual nan kan khuwa ngei po hian mit ngeya min mutu so amaya aman po mai ti tu ngei po a oma trum khat kan in komna ti terem changa kan soita a amaya kaman thu ka han soi chu dot soi kan ni tatlat maya min mutu ngei po in a hriat adin puidu lova a in withdraw ani si chuan min hu ve lo tu tan phei chuan han oi ngai na a om lo oi lo po ni ula in hriat thiam om ka ti cheu ma se atak nge ani ti in lo hredon nia pathianin adikani ati ti po ka puang mani ma se ke tan han wan vak na tur a om lo a chan chu thanga ok tang ani a chu wangin han wan vinga tur hi a om lo ani hei hi chir tu lama tangin kan soi vel kanga ni e pura soi ang hian sakaya man thu hi tlangkam ti ti ya kalo hria chu wangin ama hi zotin aman dante min hrila ma se ronzia a hrem e maya amai ro chu ronzia ngei tura kanor tat sia wangin hre tak chungin a ronziak ta ani e a chapo wanglam ni lovin kein kanor na sat ema wang chawa ronziak ani e ole kan thu pui lama lo lot to angwo a hun le ni te ka hre thei chia talawa sa ka zakwa som sari emo sari khat vel ani mai thei kan khuwa sakei ngal de mai zan khat thil thuwa alawam thut maya arun omzan na la in sipai kem waya pulai thang puya bong pui chu asia ka thian pavi bi anen hian mi na kan riaka kamu chu ka han har chuan kabulamu ka thian pavi bi chu alawam lo chu soilo kan ri inte po chu tapa an lo thu tha maya kei chuan khoi ange vi bi a hi katia uthangi hei hi thangliani nula ani chuan ngurpui i hrenange atia hrenang enge kan ti thuaya satla e ti in anaw kha atlan chuk dai lom sakein pulai thang puya bong sipai kem waya ase ati tamai vb mai mai chu enga tinge min kai tho lo le katia ka chuak ve hala mola chuan an lo ding khom lai maya min lo fiama enge bo ro kom zia bong chu arwangin hlomem katia lom tila ase lumhan lo ti in min hrila ti dan tur kan relta a mun sang sanga in sem darila sipai kem nuaya mangkhong bola school mola tiang chuan tlaiwana tur mun an han sem in an han ruata a mun khata somzelin valu paten min han sem darta a ke a om nem chuan ase na mun sipai post nuai tlai var tura chuan min da lo maya kariru tak chuan tilang chuak lovin kalom ruang reng khop mai hemi zan hi chuan tuma thom dang lam hria kan om lo atuk chhun lama chuan mai che tui choi te chuan sakei chuan hmuwa an tlan cheta a tlaya chuan tlang awalo awa khai longai tharu khai zanina mi pa puitling
kumsom nga le kumsom nin kar chu ri rum thila tlan ngal thei turin chempui hriam tak nen len theu turani e ti in to lai dunga chuan aron au lo maya keipo chu man in ring tok tak chuan chempui hriam tak nen kan ina tang chuan kaleng chuak ve ta a nul hola chuan mian fiam du riu maya zan in chu in lo om riu mai a le na te chempuin keng fur hlom maya in thin ti rima lo om riu mai anti fiam thu thina nula pakhat chu karim ve ka ti a chuata chuan kamua mai eng omna chu kan lo mamo vak lo emoni nge to na chang kan thelo jok thimjinga chuan kan mu a nakina chuan tlang awalo awle ta a tuna school muala an hual bet reng to a mi pa zong chuan school mual pan vek tur aron ti tamai han tho mai ka tuma ma se nula chu apumna asan lai tak ani si a min pom bet tat maya apumna dam vele ka tho nga la ka in siam fel sok soka ka chempui nen chuan ka tlan chuaka bung ro tlanga chuan kan thu khom lui maya khoi angai om tungai rim ti in min no fiam vel no nawa anuam du lo kher mai kei chuan ani nang ni po chu khatia inom khom tul mai chu le sakai hual dan tur em ni ngai le khoi ange in sakai hual chu kan ti zui ve nga la pakhat chuan kan ti fu lo ni kan mu swala nge nin kan e na ameng klepur mai si a ma se wa bakalo ni ya a thoka kan pia inti thei faran hian thirmin cher khum char mai mole a han tia ke chuan aro puye dar kho pui sakai hoi chu thlok chuakin thira cher san che umo aro pui ngai mai sakai thir cher thei in huala aro puye ti in fiam thu tho nan ka mang zuya kan nui dar mai mole chunna ma puminga pu hrang kho male bu buai te chuan mang khong wala sakai thang an lo kam chu ni in chutia kan nui ham lai chuan mang khong wala thanga a oke ti in an aule ta a chuta mang khong wala pan chuan kan tlan thale ta thabia zan tak mai ni in thlaeng em maya tuala thlaeng a chuan mi pui chu kan ding mur mai vai trong thiam ten si bayan lo puna anni silai rifle nen an lo tlan ta khup maya kho chung eng chin bak an kalngam lo trong thiam ten thanga o ka nia ti an han hril po in a se chatanga a chuakanga min se mayang an ti a an kalngam si lo ani chuan civil kan kal mai don an ti chuan sipai chuan kal ro u an ti a an ho a ma se tuma an kalngam chuang lo ke chu hnung lama kaum da ya mi pui heti zo zai sakai te tak te ok tang min ti theilo lawa kan han kim ki mai chu atrom thalo tuk ka ti a ka thenarim ta tat mai ka kal don ti le mi pui kar kal chu ka ruala mi pui chu ka su thata pop maya thian te chuan thian pangur I kal don em ni an ti a ke chuan kal don zanina hian thi hlau lo le sakai ka lu bar ngam chin chuan minon zui ro u to lai zola a lo om lo ti tu te kha khoi angen om tak a huna thleng ta e tia au pa zelin mi pui chu ka ton zela ka pel zo ta a ngo chunga chuan ka tlan thla a lo te ya ding lama kong tlum che te a lo pheya ri rap chu ka hria a ka dinga ka hoi phei thuaya sakai thanga ok koi fan po mai chu ka wa huani sakai po chuan min lo en reng maya ka pan phei ta min then khum nge anui ka hrelo then reng hian min lo en reng maya min se atum nge tlan che atum ka hrelo a han ta ta mai chu a mu nam khop mai thangul din na hi kong thang ko bung hnuai ding ania kan rin dan chuan khatia an ok thut phuzuka angul chuan a phi thanga a khai ngal mai ani ka ring ani ko bung hnuai lama chuan ka chuk thla a mai wai thla zuara chuan kaman ta a
ngit deuh mai in ka chela kong tum lama chuan ka khai chho le ta a kong tuma chuan tran ka han da ve ta a ang sen huam maya a ke chuan ka ban chu man aron tuma ma se ka tin yam ve zela man thei mai bi khelo a ke pha chung lama te chuan ka han beng thin a thin rim e maya a han in ro sa vel chu mu nam takani sakai thin rim in ro sa chu a mu nai ve pol tak kani karing ka thian te chu ka han awa lokal ro u amaya ka chela mi heti zo zai chu min hne don lo anung chungin kan man bet tlatanga atin kan hlep vekanga a mui vun hnuai lam le chunglam kan thui phuyanga tua laya kan chei don nia ti in ka au tuara ma se tuma an local silo ra khata tangin thian pangur a thi to emni an ron tia ke chuan thinang au ma ne na inang reng ka tia tuma an local taxi lawa chuan ti ngai na vak om hek lo le a ke malama au na thang hruin a pota a fan po maya kan then khum le ring thin reite engial chutianga kan om nu chuan mi pui chu mai chereng tak taka chi hian sipaite nen an lo kala min han bua e khai so amaya aman po mai an ron ti a ke chuan ka soi ngai bok kha soin local ro u min hne don lo anung chungin kan la anga atin kan tan sak vekanga a mui thil zain kan thui phuyanga tua laya kan chei don nia ka tile a tu man min ron pui zai an rel si lova chutia mai cher enga han mu chuan a han tal mai chu mu nam takani ameya ka chel ta si a tal na dewa wangin ka tha thel nge a ka pai nok mai ani a ke malama hruina pot tlata kein ameya ka pot tlat bok si a fan pang maya mani chau chuan ti ngai na om hek lo ameya chel chung chuan ka then ringot maya a hrui chatin chuak na se chuan e mungdamin ka om lawang a thinarim e mai ma se chuak theimol si hek lo le nakina chuan sipayan local ta a penga tang chuan an lo hoi pheya miron buwa babuwa an battaliona an silai ka thiam le hoi sena an nei ber chuan tharo ka kap don atia sakai hi kap dona ti in ko banglam nekin ka thlewaka ti khan ka bro ka tia sakai ka tharo atile a sahi kap dona ni lom ni ka han tia anin ka sol pala om thei tha mai ro atia kein avomak o ti le tha chu ka rola chu ta le chhuwa toma an tal mai chu hrui nok vel an man mai chu abula chuan kadinga ka en reng maya munom ve tak chuani chuak mai se chuan han he mai chi hi ani lo hruite chu aleng chat maya sipai pa chuan local ro ati sek boxia wangin ka kalson ve ta a sipai ma tak chuan kadinga isilai kha ka kokia ngatla ka bro ka tia I hlau lo em ni atia hlau lo ikap lai ka hmudwa lom ka tia ka kokia chuan asilai chu a ngata voi kwa akapa voi ni chu a che dot ka ba muwa hogia ti le ban phar ka ruala aka na tanga sakai omna hi metar riat metar ko ti vel le ka nai ani a ka tlan phai le a amaya bok chuan ka ba man le a thian te chu ka aw le a local ro u ka ti le a thi to em ni an ti a ke chuan thinang aka ma ne na inang reng ka ti a tuma anon kal ve du lo chutiang zan kholoma thasikan tuar nge ka hrelo an khur thei hial mai nakena chuan ka han en chianga a oma silai mu luna chu ka hmuta a zak duwa ka hmule boka metar riat metar ko vela tangin voi kwa akapa voi ni chia afu ani chutia ka en lenglai chuan alu chu akun tari hi re ya athita kawan ui ngai em mel hriat lo thiai chuan ka ui che ke ya ka ti sapa
thian te chu ka awa kei fiam thu du tanana na chu ka han trap der ta vela loka ro ule athi to e kan chang ta lo sake thita sake tling ta lo minliam san ta ka tia thian pangur athi tak ta kem an tia athi derem nirin ka han tia ake ka han khoite an tia ake chu ka han benga zoi nuang hian a then nuang tamaya ani le alu ka han khoile te an tia alu chu ka han khoya atu khum hula chuan ka han thama ka han tuai hervela hey ka tia ani le aka ka han zen te an ti le a en ro u ti in aka chu ka han zena ka kutum pil ve khop chuan ka han zen ta a athi to chiang e ti in anu tlan phaya a ona thang hrui chu kan phela chumi nu chuan kho chunga zon luani a mo zola chuan anda a mu vek thei si lova no pang kha mu thei turin sang dewa mi pui chung lama fit sari fit dret vela sangin thing tuai kan kham ka nga chuta chuan sakai chu aka kan kap anga kan bo khop tira kan da ta ani tha chu eng hle ma se alan dan afia lem lo wangin me en chothar ten an han en chiang thina ka thian pa a la om la wang ti tu nge chu ka kawa local te ka tia nakina itu le fa te hne na ila soetan aban re ki han mer te le ka tia a han hom bin han mer vela khai avalian em ve he tiang ani ti chu hria ila chuan sa tlai an ti po khan to lai tangin katlan huanga ka khoma rizai nuaya kamuwang wang duang sahar ti lek tura lo mu khanga ile atiani hei hi iwamanamo anti donila kan hureng si che a atia